thlarau chu thu a siam a ni. Chu kan thlarau chu lei lam a ni lo va, van lam thil a ni a, mihringin kan nei bik a. Chu tak mai chu kan Pathian an bikna lai pumraw fel tak mai Pathianin a pe tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tuna kan hmel hi chu hei a kan duhkhawp tling lo theuh a nih hi maw? Kan thlarau ah erawh chuan sawisel tur awm lo, tu pumrua leh taksa a hawt lovin taksa mawi famkim Pathian in pe tlat a ni. Chu kan thlarau chu van lam thil a ni bik a. Tuna kan taksa ah a let tam taka mawi taksa mawi tak mai Pathian in Van chenna tur taksa min pe tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. He kan lei taksa ni hauh lo. Lal Isua nau tih hriat em em chu kan thlarau chu. Hmeichhiain a hmeichhiatna a keng lo a ni, pain a mipatna a keng lo a. Hmeichhe mawina leh mipat chakna erawh a ni lo tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu kan thlarau chu a lian nak leh vantirhkohte ai pawhin a ropui ang. Pathian dawttu, Isua dawttu, Isua nena chhurkhat kual chiah mai hi an lo ni a. Chu kan thlarau chuan hnim hlum a thah ve theih lo, muthilh vanga thi miah lo hriatna a nei a. Thih pawh thi chuang lo hriatna thianghlim a nei a, sual finbuai lo hriatna a nei bawk a. Chu kan thlarau chu keimahni tak tak a ni a. He kan lei taksa hi chu Bible min hrilh ang leh kan hriat ang hian hlimthla ang, chhung rei lo te lo lang ang, tuktin par ang, a dang chhung mite chu kut phah bawk lek a ni a. I thlarau erawh chu chatuana nangmah tur a ni tlat a ni. Lalpa bawkin awm rawh se. Hetah hian ka tui hi a zual tawlh tawlh a. Hmeichhe hrin kan nute hreuh hrin taksa kan nei a, kan thlarau erawh chu Pathian hrin a ni a, thu a siam a ni. Kha kha Eden-ah khan mihring kaihruaitu ber a ni lawk tawh a, amaherawhchu hmelma pai ber vek taka a bum ni khan mihring thlarau chuan a tih theih pangngai Tih theih nei tawh lovin keimahni a la awm siin pa nena inzawmna kha a chat emaw a thlawn emaw ta daih a. He vanga thi hmasa ber chu thlarau a ni a, a pahnihna chu taksa a ni leh a. Tichuan, chu mihring thlarau mi thenkhat phei chuan nei a kan inhriat tawh lo hial hi sualin a kutah a hum bet a. A la awm reng a, Pathian ngaih chuan thi a ni a, a hmu thei tawh lo va, a tih tur a ti thei tawh lo va. Mi piangthar lote thlarau chu chatuan hrem hmunah rapthlak taka hremna a la lut dawn tih hi Kristian thurin pakhat lar tak a ni bawk a ni. Tichuan chu kan thlarau chu. He ei vangin a nihna turah a ni tawh lo va, awmna hmunah a awm tawh lo hnuin keini kan vei lo va, a siamtu Pathian hian a vei tlat a ni. Keini a chanchin kan hre lo va, Pathian hian a hre chiang em em mai a ni. Tichuan, chumi chhanchhuahna atan chuan ngaihdam a rawn lak chhuah mai awm tak a thei lo. Pathian meuh pawih thihna lo chuan a chhan chhuak thei tawh lo a ni. Thihna lo chuan a chhan chhuak thei tawh lo va. Keimahni nihna zia zawng zawng rawn pu a, kan thlarau ama kut a lut leh turin amah ngei kan thihna rawn tuar a, kan natna tuar a kan nihna pumhlum Kalvari tlangah a thihpui avang khan Kan thlarau tan chuk lamah kawng a lo inhawng leh ta tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. A inhawn avang khan van kai vek tur chu kan la ni ta lo va. Thu kan ngaihthlak a, kan chhiat zia te kan engmah lo zia te kan lo hriat fiah ni tak hian kan thlarau Seol mawnga zangthal der tawh kha Lal Isua thlarau nen a intawh tir a. Tichuan, keimahni kan sual chu la ngai reng siin kan thlarau chu sual laka ta chhan chhuain awm kan la ni. Lalpa fakin awm rawh se. Sual chu hei mi ta puk kan tul lo zawng tak a nih theuh hi. Thenawm bat kan tul lohna lai tak chu thinurah te hian mi ta hawh kan ngai lo va. Mi rel te hi kan hausakna lam tak a ni a. Mahse chu zawng zawng chu kan sual la awm reng si hian kan thlarau hi kan pian thar niin kan sual chhuahsanin Lal Isua thlarau nen a inkhawp nghal daih mai. Lalpa fakin awm rawh se. Chu kan thlarau chu engtikah mah tuman Pathian kut ata an la chhuak leh ngai tawh lo vanga chatuanin tunah hian a thianghlim hlen tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Nangin i tih thianghlim a ni lo va, i insum thei em avanga i thlarau thianghlim a ni lo va, Lal Isua'n a bawlhhlawhna zawng zawng a fawk fai a, a zil fai a, i pian thar ni atang khan nangmah enkawl a awih tawh lo va, ama'n a enkawl ta lo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chutia kan thlarau chu mihring thar tiin Tirhkoh Paula chuan a rawn sawi a, Kan hmel a thar chuang lo, kan mizia pawh a ngai te te kan tih lai hian Pathianin keimahniah hian a duh a rawn thlang a, kan mihring hlui leh kan mizia aiin kan thlarau hi a rawn thlang hmasa tlat a ni. Lalpa vakin awm rawh se. Nangnin min thlang lo, keima'n ka thlang zawk che u a ti a tih hi a zeril berah chuan nangmah i taksa i rilru i thlarauah khan Pathianin i thlan hmain i thlarau kha a thlang hmasa zawk a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu kan thlarau, nangmah chatuan taksa tur chu mi piangthar thutak fa i lo nih atang khan vawi khat mah bawlhhlawh tawh lo turin ar chhung nuamah chuan min chawlhtir, min muttir, chatuan atan a thianghlim min ṭawk. Muangten ka thla a kuai zel e tiin hla ah pawh kan sa chawl thei lo va, hei hi kan taksa chanchin a ni miah lo. Kan taksa chinchin chu heti hi a ni a, zanin ah pawh mutchhuak te khawlum ten a hmet chauh lai hian chu khawi fuh lovin i chatuan taksa tur hi Pathianin tunah a kutah a dah tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vanram ka kai a nen aw tih hi thu tak fa chuan an ti ngai tawh lo. Van kan ngaihtuah hi chuan kan khua a ni nghal tawp. Nakinah kan la haw dawn a ni. Kan taksa a chhuahsan ka ti emaw in lo ti palh ang e. Kan taksa chu hnukchah hma chuan a chhuahsan lo. A chhuahsan zawk chu kan sualna hi. Kan sualna leh kan thlarau hi Pathianin a rawn then hrang a, amah an chhungah sualna ngah leh em em si hian thianghlim takin Pathian a thuk ru tawh a ni. Lalpa hmangin awm rawh se. Chu kan thlarau chu Mi tam takin kan awmah emaw kan lu ah emaw hian laiking tia laiin kan nei turah kan ngai ber a, mahse a lo ni lo. Kan lu atanga kan ke ler zawnah hian kan taksa khawih fuh si lo hian min lo thawk chhuak vek nia mawle. Lalpa hmangin awm rawh se. I thlarau hi i lu ah emaw i awmah i chhuak khawm emaw a biru lo. Nangmah thlawk vek khan Isua thlarau nen chatuan atan then theih tawh loin a inkawp tawh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Hei hi thutak kan hriat zinga man hla tawp thei lo chu mi teh chu sawi loh mahni teh pawh kan tlin loh ngun hlawm teh lul nen. Chuti chung chung chuan Lalpa a thianghlimna hi vanah dah lovin kan taksa thlawk chhuak vek chhungah kan thlarauah hian a khatin a lo dah tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu kan thlarau chu. A chhang lian tawlh tawlh a chhang lian tawlh tawlh a, Isua anna netin amah anna a siam tharin a awm tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chulai te ah chuan thutak hi kan tui em em a, tuarna phena malsawmna, pasal te ruang lamkhum dah dah theihna, inkan zawh vek tawh pawha Hallelui hla mawi hi kan chhungah la awm ta fo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chhungten boral a tih ngaihna a awm lo va. Beidawn tawpah pawh kan mizia zawng zawng a lungngai thei leh a tuar thei lai la tuar lai hian kan thlarauah chuan Hallelui hi Lalpa na la dah tak ho a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu kan thlarau a Isua awm chu hmuh tur a ni lo va, a thuk ru tlat mai. A thuk ru tlat mai a, Setana pawhin Isua neitute taksaah hian a rawn zawng thin a, a hmu tawh lo. Keimahni a la awm si hian kan hnena awm sa ve tho Pathian kut chhungah tunah hian a lut tawh. Hallelujah! Hei hi kan han hrefiah chu le. Kan thinlung thatna ni lo, Isua thatna kan thlarauin a chang a. Kan thinlungin a a pawm chawp rinna ni lo, kan thlarau leh Isua intawk ta rinna kan lo chhar tlat a nih hi. Lalpa fakin awm rawh se. Helai hi sawi nawn a nuam fo. Chatuan atan a dik hlen a, keimah mizia chu mi tehtlak pawh tling lo kan nih reng laiin, Chatuan a thianghlim hlim kan hnenah Lalpan a dah tawh tlat. Pathian pakin awm rawh se. Chu i thlarau chu i engtih vang mahin a bo ngai tawh lo. Adama khan aman a kawl a, Setanan a khawih ve leh a ti bo ta daih a. Thuthlung tharah chuan Pathianin in fel lo ei mai in ti bo leh ang kei keiman ka lo kawl angem in ti ta hlauh a ni. Hallelujah! I fel lo e mai, in nupa in hau anga eng eng amaw vangin sum leh pa in harsa anga i ti bo leh ang tih hlarin aman a kutah a kawl ta tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin Petera tawn khat hmung khat san 25 ah in thlarau vengtu leh hotu hnenah chuan in kir leh tak he ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Sawi rei lo min ti bawk a, tawngkam tha bak up tur awm hek lo. In mawngkham hun in hawng in hawn zawng vek chu ka rawn hawng ve mai ang. Zan khuai a sawi dawn. Chu kan thlarau chu Kan pian thar ve leh hian kan taksa lel a awm chung hian a rel chhiar sen lo te lenna hmun hi a han thleng tlat a ni. Lalpa bawkin awm rawh se. Hebrai bung 12, chan 22 ah, Nangni chu Pathian nungkhua van Jerusalem chhiar sen loh ho van tirhko te an inkhawmpuina hmun thlengin ni zawk. Abel thisen ai thisen tha zawk thuthlung thar palai hnen te Thuthlung hluia Abrahama atanga thi tawh zawng zawng mi fel tih that famkim ho thlarau awmna kha tunah inthleng a ti tlat mai a ni. Hallelujah! Hallelujah! I engmah in khen loh lai khan i van kai tur leh i van taksa nun chu tunah hian a rel var nen lung kan rual e. I tlanna thisen a zal a, Salem thar tual kan leng za tih hi i ke zawn an chuan en ila a dik lo. Aizawl Sitet chho puipuia i vah awt awt lai hian a ngel var nen lungrual a leng zain arsi tih a van khawpui ni lo kan hnen mai si a hnai te ah hian van tirhkoh te lenna a lo awm a ni. Chutah tak mai chuan tunah Lalpa'n i nunna thlarau a dah tawh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu chu i duh khan a ni lo a, i thil tih khiau hmawr tih pawh tel lo va, tlin loh pi tawp avanga khawngaih no ta min thawhsak a chu a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu kan tih tel lo khawngaihna ah chuan Kan thlarauin Pa hausakna tawng a, thianghlimna dawhtheihna ngilneihna a vaiin kan mizia kan chan hlek loh lai hian i thlarauah chuan Lalpa'n a neih zawng zawng tunah a dah tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Leiah kut dawh puan leh zawm te nena kut dawh pawh ni mah la, hausakna tawp chu i taksa ni lovin i thlarauin tunah a luah tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. An thlarau hmang thiam mite chuan an taksa chanchin an an tawngtai duh tawh lo va, an thlarau an dinhmun in an au chhuak thin a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu kan thlarau chu Thlarau ringawt hi ka bei mai teh ka tih zan khuain kan hluk chah hma chuan kan lei taksa nen hian a inzawm reng a, kan thil tih hian a ti lung ngai a, a ti hrehawm a, kan sual te hian hremhmun nei angin dam chhung hian a kang ve fo a ni. Kan thil tiin kan thlarau khawih pawi lo tih lam a ni lo. Lalpa a fakna turte kan tihsual avangin tih chauhin a awm ve thin a ni. Amaherawh chu i hman thiam chuan he i pianpui mi zia a lo sual hle lai hian ka thiam hle tih au theihna i thlarau ah Lalpan a dah tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. I ngaihtuahna te bawlhhlawh hlawm hlak a nih lai pawh khan Nun thianghlim ka nei tih theihna Lalpa'n min pe tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thuhriltu bung sarih chang hnih ah a tha zawk e pian ni aiin thih ni tih hi a inziak a. Ka ngaih ka ngaihtuah ka thang har ve tial tial. Pian ni chuan nau chhartu pali nga velin min lo hmuak a, thih ni chuan a ngel chhiar chhen lo ten min lo hmuak a ni. Hallelujah! Pian ni chuan khawvelin a neih chahna leh lungngaihna duhthusam nei a hmuh chuan si lo ram chang turin khawvelah kan piang a, thih ni erawh chuan hrehawm zawng zawng tlansanin kan chawl a ni. Hallelujah! Thih hi tha hi ka ti sawt em em mai a, nun hrehawmzia hi ka ngaihtuah. Dam reng pawh ni khat a chaw hawi hnih ei a tul hrim hrim te hi a buai thlak a. Kan hmel neih lah hi ni thum danah tal bual loh chuan tih ngaihna awm lo hi thuai thuai. A tha zawk e pian ni aiin thih ni. Thei leh chuan taksa duhthusam ngai tawh lo nen kan leng nghal a ni. Hallelujah! Vanram hi khitah arsi tiang a awm dawn ka ti thin a, teuh lo. Inchung thlen hma hian helaiah hian thlarau khawvel a lo awm reng lo niin. Kan taksa nen a la inzawm chhung chuan ti hian a then pawh kan hre thei lo, he lui kam atang hian kan ti reng ang a, thih ve leh thlarau taksa mawi tak belhchhah ngai lo, powder hnawih ngai tawh lo, eng eng emaw mi nen a chei ngai lo, van eng a chei taksa nen khitah an si tia ni lo, helai paradis ah hian i leng nghal dawn a ni. Hallelujah! Chu kan thlarau chu ngaihtuahna aiin a chak a. Delhi kal tawh chuan tunah khan Delhi an ngaihtuah lawk mai rilru thleng nghal a, kha aia chak khan Lalpa na dah tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu kan thlarau chu a thang zel a, Krista anna a lian tawlh tawlh a. Kan sual te hian chhang thei lo a nia. Thlen chin nei a nia. I thin khan tha nem ngai deuhin han ti ur teh. Limit a nei lo. A ur pung vak thei tawh lo. Thlen tawp hian nei a. Israel nei pawh kha han ti han ti mah la thlen tawp an nei. Kan thlarau erawh chu Isua nen a inkawp tak avangin tawp chen nei lovin Lalpa'n a dah tlat a ni. Lalpa hmangin awm rawh se. Chu kan thlarau chu kan thih hma chuan kan taksa ruang dung zui hian a chhung nge nia pawn pawh kan hrethiam lo. Kan thing te pawh hi kan thlarau tan chuan pawn lam a ni ta fo va. A ril lai ber awm kan chek leh kan chuak kan thuak te hi a pawn lam a la ni zel a. Kan awm chhung ber pawh hi a pawn lam a la ni zel a. Chutah chuan taksa thar mawi tak mai van a rel ten an kawp thin hi tunah khan nangmah awm tawh a ni. Hallelujah! Chu chu han fak ringawt teh. A rawn thawh nasat em em nghah chuang lovin an leng dial dial lungrual kimin. An awi lal nun hnenah kan tia la kal hlawm si lo hian kan tui tlat hi engvang nge? An ni len dial dial mai mai kha a lo ni lo. Kan chhungah hian tel ru ve awm tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu khawpuiah chuan nunna tui a luang a, a sing a sang ten Lalpa ro an bawl a, kal ta te thlarau nen an leng e han tih hian a kan eng emaw hi a han tel a, taksa a thleng si lo hian kan nunruk, kan thlarau hi a ngelte lenna khawpui khi a bang fo thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi han hre chiang tial tial thin a. Chutah chuan thlarau a awm rawh u tih te hi han awm thut tur a ni lo va, i engmah a awm lo chung khan i thlarau chanchin kha lawm la, i taksa a rawn lawm chhuak ngei ngei ang. Lalpa bawkin awm rawh se. Engemaw dawn tum teh hu chunga kan beih hi a dik lo. Chulai chuan i thlarau. Lalpa'n a kut a dah a, sual tel tawh lo a dah a, Setana ni taksa a khawih hlum hial pawh a khawih fuh tawh ngai lo a dah hi i hreng nun khan fak la, Lalpa'n a pawl nghal zel ang che. Pathian fakin awm rawh se. Helai hi hmang thiam lo kan awm thin a. Zai rawtui hle hnua Hallelui tih phurh kan ching a. Min thawh nat hle insum zawh lo va, Amen emaw Hallelui emaw ka ti tur chuan kum khatah vawi thum bak hi i Amen Hallelui vak lo. Khawmpui tawp zat leh mahse sangah nana zai tui palh eng emaw tumah chuan i phuh phur anga a kang leh daih zel a. Chuvangin tunlai hian enge kan hriat tawh? Tui em avanga Hallelui ni lo. Tui loh em avanga tui lohna um bo Hallelui kan thiam tlat a ni. Hallelujah! A rawn thawh nasat lutuk insum zo tawh lo, lam lo thei lo rawn khur chhuak chawn chawn i nghah chuan a vang riau ang a. I tui em vang ni lovin tui vak lo chung khan I hnena awm Lalpa Thianghlima kha i koh nana Hallelui hmang la, tichuan i tui lohna kha i um bo hlauh dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. I tui lohna um bo la, i tui lohna kha i Halleluiin um bo la, khawro chung chung khan han ti han ti teh. Tui lo bawng a zawng hian thawh fai chuan a tui zawng hian awm a. A tui zawng hian awm a tah chuan e khai, mi mitmei kan veng hman tawh lo. A hma a lam leh a chhung a lam kha a intluk vek tawh. Chu chuan Kriat lo chhungin Lalpan Thlarau Thianghlimin min fak chhuak a, kan phur reh te hi fakna avangin Lalpan a um bo thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Zanin pawh hi i ti fuh leh lo mai thei a, i awmdan kha i zawi ngiai nguai em a. A dawh a lo dawh ringawt i tum chuan i chelh leh dawn a ni. Nangmah a la awm lo fak ai chuan a awm tawh fak la, Lalpa chu a che nasa duh zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kawlkut ah khian ka chawl a, camping an awm a, va thlir ve teh reng reng an ti a, ka va thlir a, an ban dawn. Closing function a lo ni a, speaker khan an ban thar lut i an ban thar a, in mi chhing lut i an in chhing a, in ka zat in nau rawh u, na thlarau thianghlim a lo lut dawn a ni a ti a. A va beidawn thlak mai mai. Thlarau thianghlim kan eng pawp an mah lo lut ngai lo. Keini aia chhung zawk atangin a lo chhuak thin a ni. Hallelujah! Chuvangin Lalpa chu awm tir, awm hle hle hlek suh la, Lalpa pawh awm hle hle tir hlek suh u. Tih dan te hian thiam ila zanin hi kan hlawhtling tlang dawn ang. Tunah khan mumang te nei nuai nuai anga i tui lo viau anga, Khati chung chung khan nun thianghlim au chhuahpui tur i nei zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. I mut tei chhuak anga ni kum lam vel te kha i va hisap mai mai anga. Engtia mah min khawih thar tu pakhat mah kan neih loh lai hian Lalpa kan hnena kan thlarau a awm a hi. Hallelujah hla in kai harh ila tichuan kan sualna neih hian inthlahrung a an tlan sep sep a. Chunglam eng kan tih hian taksa pum a luah khat leh mai thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tah chuan i thlarau i lo hmang thiam tawh ang a. I thlarau i hman thiam chin reng reng chuan thin ur viau si hian thin urna hian pawn tlang ru tlat mai. A thlir letna tukverh dang a lo la awm hi a lo ni a. Kan tisa sual min chin chi hrang hrang te hi thlarau pindan i hman thiam chuan awl te Genesis i bung li chang li chang thian i a Abelan Bera u hlana kaina an thlai rah thlaina a la a Pathian a chhang lo a, a hmel a dur a, a meng nur hle niang. Pathianin kaina eng a ti nge i hmel a dur? Thil tha i tih chuan lawm i hlawh dawn lo a ni. Mizo tawng te sap Bible thenkhatah chuan sual chu kawngka kiangah a bawk a, a chungah thu i nei tur a ni. A duh zawng chu nangmah lam a ni tih angin leh i tui a. Kawl tawng Bible a mi hi original a ni a, sual thawina ran chu i kawngka kiangah khan a awm ve reng a ni. Kha kha hmang hmang la lawm i hlawh ve mai ang tih zawk a ni tlat a ni. I nau chauhin beram a nei lo. Nang pawhin beram i nei a, i kawngka kianga bawk reng kha, kha kha hmang la rawh lawm i hlawh ve mai tih a lo ni zawk a. Nang zurui pawh ni la, mihring ei chanchin chu thiante hnena hrilh tlak lo chanchin nei thei. Chutih lai tak chuan a ni nun thianghlim i chhungah Pathian a dah tlat a ni. Hallelujah! I thil tihte chu sawi hrehawm leh hriat hrehawm hlir a lo ni mahna. Chutih lai tak chuan i sual lo ni ngaihtuah Pathian be tlak lo i nih lai khan i chhungah sawisel bo au chhuahpui tur a la dah ta fo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu tak mai hmang thiam apiangin An sual vanga Pathian fak lohna an lut lo va, an sual vangin Pathian an fak a, an fakna in Lalpa na ti thianghlim thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi a han intihtir chhin chiam te hi ka chak thin. Lal Isua thianghlim zia i kai a ṭan ngei ang. A thianghlim a khawngaihna in a khat tih kha vana i dah leh in hlat viau anga nangmah pumpuiah khan nangmah dai lovin tunah Lalpan a dah tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu i ka a i ṭan a, i mihrinna ngei khan A puan chu a piangin i hnena Isua awm leh i taksa lo in fellowship thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan thlarau ah awm tawh, keimahni ah cheng tawh tih hriat a hetia dah reng chuan sual hi an ngam pah em em a, ngaihtuahna bawlhhlawh tinreng te hian kan taksa hi an khua emaw an ti hial a. An inthlahrung lo. Nimahselangin harsatna te a rual a rual a an lo chhuah lai hian Pathianin a khawngaih neiin e sual vangin a tlansan lo che a, e sual huna i au chhuahpui atan a thianghlim mai hnenah khan a dah zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah hian Lalpa'n min khawih a min ti thianghlim leh nghal mai thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thutak hovin kan chhungah awm tawh tiin engmah tih ngai tawh lo chin hi emaw thutak kan tih chuan engmah kan ti lo kan tih chhung hian Setana chuan nasa lutukin thil a lo ti hman thin a. Kan chhunga awm a kan thlarau a thuh ruk hnu hian engtia tih tur nge a tih chuan chawi mawi la Lalpan pawn ang che. Hallelujah! Te tak zetin fak la a awm mai mai lo vanga a fak tawh a a thinlung sualna Lalpa'n a su keh thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu mai chu zan inah hian han hlawhtling teh. Kawng dangah awm reng reng lo. Lalesua a hmangaihna, a dawhtheihna, a ngelneihna, a thil teh theihna te hi van a hawn chho lo. I hman atan kan chhung kan kiam kan hnenah hian tunah a kimin a la dah a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Changel zawng khua rawn ka bawl a. Nu pakhatin Hallelui that zia min hrilh a. Kan khawdai run kamah an hling ka zawng a kawng ka bo a, khua a thim a, Kawlpa palian pui pui hi chem kengin min rawn pan ta a, min thah ka hlau si awm ngaihna ka hre bawk si lo. Min thah ai chuan mipa an neng pawh ni se an duh zawk ka pe mai ang ka ti rilru ta a. An rawn kal, an rawn kal a, hmeichhia na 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 khaw thim dawn tawh kha ka lai lo awm chu. Pakhatin min rawn man bet a, min awmpui an tum ta a, ka tang duh bik lo a, an khawih ang angin ka mu a. Min rawn hnaih hrut hrut laiin, Hallelujah! ka ti reng hlau lutuk chu hmuh phak lo an tlan vek. Pathian hian van a awm lo, menpuia kan hman turin kan hnenah hian Lalpa hi a awm tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah hian nguai takin i ngaithla a, zawi zet a khat ei awm nun nun chuan Lalpa pawh i chhungah a chawl le le ang a. Amaherawhchu, Ka chhungah awm tih mai a khatia i awm a tih ve ngai tawh lo tih tlang a i lim reng chuan chaw ngai loin Setanan a lo luah khat ang che nga, thiante rel tur i hre thei em em ang a, mi sual i hmu tam tial tial ang a, men Pathian an fak pawhin an Isua i hmu lo ang a, an sual i lo pai khawm thin ang a. Vanduai thlak deuh mai asin. Hmel Pathian an fak laia an hmanlai sual lo pai khawm a, hrehawm deuh a lo awm hi a awm a ni. An neiin an thlen thianghlim a khan angin i lo pai a ni ringawt. An dustbin ah an hmang zel thin a. Chuvangin he kan thlarau hman danah hian tunah mai khan Isua thianghlim a ka hnenah a awm tih la dawt sawi nia ni. Ka chhungah a awm tih chin hi chu kan ngam a, ka banah a awm kan tih dawn chu dawt sawi dawnah kan inngai a, a lo ni hlei hle. Ka lu te ka thing te ka zung leh zamah hian a vaiin a awm tih I tih ngam lohna kha um chhuak la, khawngaihna in kan lo khat ringawt mai. Lalpa fakin awm rawh se. Heng hi kei ka tawk nasa em em a, Zoti 18 kan khat khaw 15 ah chawl miah loin rawn ka bawl char char a. Then chu Tahan atanga mel 15 la te a ni a, inkhawm banah ka tlan hawng thin a bike in. A karah e misual ho chetna remchang tak tak a tam a hawng sual ti thin ka hawng thin. Zan khat chu kalkawngah min lo chet bet tak tak a, chem te lung te an keng a, kawl ni si lo kawl tawng an hmang a. Bike hnung lam kual atang khian min pawt a. Pawisa i keng em an ti a. Mahse, Lalpa ka hnenah khat tih hi ka awih tlat. An ni ka ngaihtuah lo. Ka kutah te hian Lalpa khat tih ka awih a. Dim tein a kutah ka awm hmel a, thla rawh, thla rawh. Pastor ka nia hei, Tuingo khua Pathian thu ka va sawi ding ka ti. Pathianin ka kutah ka rein a dah nge? A zawi rawih rawih mai an vai khan. Tun maiah hian Lalpa'n a thawk tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. I kutah awm bik an awm in rawn ti suh. I taksa khan awm lo na se zawng i thisen kha in function tawh lo ang. A awm avanga kan taksa te hi nung a che ni tlat a ni. Hallelujah! He lehkha hnuhnung berah te khan i thil tih a tel lo. Amah avanga nung a che a awm kan ni reng sia. kan chhungah te tak te Isua nei a keini a lian zawk a kan ṭan chhung hi chuan kan thu tak hi keimahnin kan ti tak ang a, Lalpa hian a rawn ti tak si lo chuan kan ho zo dawn. Chuvangin ka taksa puma lo awm le lo awm le i tih ngat chuan sual a khat mai a i tawp lo vang a, khawngaihna hi i pumin a lo khat tawh dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Tunah khan ka kutah a awm lo. Ti ngam zawng khan Pathian dawn in buai. Ka ru leh ka thingah te hian Pathian a awm lo titu apiang khan i hnena Pathian awm hi aa chhiai lo. A sual lam leh khat viau hian in ngai. Sual ai chuan khawngaihna hi taksa khan a khat zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tichuan, i thlarau a dinhmun zel kha i taksa ah i puh thiam chuan dam i nih hi nangmah ngei a taksa khawitu a lo ni dawn a ni. Hallelujah! Kraws ah tih teh fo hi chu a va thawnthu lutuk. Keimah ah ti rawh. Keimah ah pumna en ni ni kha min a zawt takah khan i Lalpa a awm a ni. Hallelujah! Chhuak hna ngei ni a, thisen sang ngei ni a, i eng pawh ni se, chumi zawna Lalpa chu a au zawk rawh. Chu chuan Lalpa hian amah koh hi a lo duh tlat. Chu chuan min ti khat thin a lo ni. Chiahhlawh thianghlim tirhkoh pawl a ni. Vanah kan la nuam ang tih hi ka duh tawk ta lo. Van ata kan la hman tur sin phuah chakin he lei inah hian kan rum a ni. A bo thei lo thu tak ka pawh tawh tih chin tlangah hian ka chawl thei ta lo. Thi thei taksa hi nunna nem zawin a awm thei nan kan rum a ni a ti tlat. Hallelujah! Hallelujah! Kan thlarauah Lalpa inpuanna kan tia tel loh laiin Sual khawih theih kan taksa hi nunna nem zawm tur chuan Lalpa hian kan duh hun a lo nghak thin a ni. Lalpa pawhin awm rawh se. Thi thei taksa hi nunna nem zawin awm theih nan Sinthua awm duh lovin van kai nunah thlamuang mai ka ni lo. Sinthua awm ka duh avangin ka rum a ni tih thleng a ni. Lalpa pawhin awm rawh se. Chuti a nih chuan ka unau duh tak zan inah hian Hetia kan taksa zawng hi chu mihring hlui tan a pek a, thinur insik chapo er vel bet tet, hlemhlet phakar vel vek hian tihian khua an neih mai mai anga chhungah kan thlarau Lalpa awm ta tiin thutak thenkhat chu chawp kan tum tlat ni. Kanan ram luh dawn khan Reuben a thlah ten keini chu saw ramah chuan kan kal lo ang. Helaiah hian kan lo awm mai a ni. Mosian, In unau te indona kalin nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw? Tih tel lo khawngaihna a che lai let te, Isua Krista khawngaihna tih tlanga chhungril chawlhmun te kan tlu chuan a bak a tul tawh lo tiin Kanaan ram thleng pha lo Jordan phai cheng hnawng a awm hun khuar ang khan thutak hi a awm thei. Lalpa na tum erawh chu chhungril cho lo ni lo. Kan taksa pumpui luah khah hi a thil tum a ni tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi chinah reng reng chuan kan phalna lovin Lalpan hna thawk ngai lo. Hallelujah! Kan duhna nghak a, kan inpekna nghak a, vana awm hnenah kan inpe dawn lo. Kan chhunga awm tih hnenah hian kan kut kan hlan dawn a ni. Kan ke kan hlan dawn a ni, kan aw kan hlan dawn a ni, kan hma lam ding Isua ni lo, kan chung kan chhung luah khat Isua hnenah khan e kut kha hlan in awm rawh se, kan ke hlan in awm rawh se, chutah zel chuan thlarau nei ang hi Lalpa ni taksa a tir zel ang. Van i kai nan a tir dawn lo. Naktuk lungngai lei hmachhawn nan a thlarau thianghlim in pek a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. I van kai nan chuan tih tel lo kha a tawk hle lai e. Zan in hmachhawn tur te, naktuk hmachhawn tur te chuan kan taksa ngei hmelma pa in larna hi Lalpa'n tunah luah khat vek rawh se. Hei mai te hian i kutah lo khat mai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hei hi engati nge tul lo ti pawl kan awm ta. Vanram i kai nan i inkhawm inkhawm ngai lo a, zanin leh naktuk hmachhawn turin Lalpa i fakna hi i naktuk thil atan a ni tlat a ni. Pathian pawhin awm rawh se, inchhungkaw phur rit tak te hi a lungbo na chu fuh taka Lalpa fakna ah Pathian a dah tlan. Lalpa pawhin awm rawh se, cheng leh in leh lo ni kher lo se, i taksa kha malsawmna in luah mai rawh se. Cheng nei lo mai la malsawmna in min luah chuan a lo tawk viau a ni. Cheng nei an hlim chuang lo, in leh lo nei tam an hlim chuang lo. Lalpa'n kan taksa hi malsawmna in luah rawh se. Chaw mai chuan chawlhhmun a lo awm tlat. Pathian pawhin awm rawh se. Heta ri nen khuangpui nen tlum dut a, ri a intawi khat thlarau pawh ni lo keini hi chu zing thawh pana pawh khah nghal chat thei a ni. Hmai thing hma pawn a khah nghal thei. Hallelujah! He nun tak mai hi tuna kan chan hi a ni. Lalpa pakin awm rawh se. Kan van kai nan chuan chatuan nunna nei a tawk laiin he naktuk harsatna, rualawh harsatna, Chhungkua duhthusam ni lo, thil insual te te pai hlen thei tam tak. Heng hmachhawn tur hian chhung awm a tawk lo, kan taksa sual khawih thin hi Lalpa'n khawih rawh se. Hei mai hian Thlarau Thianghlim in lo khat ang che. Hebrai engtin nge sawi? Pathian thu hi khawiah nge ti a? Sap tawngah chuan nunna leh thlarau insikna lai tak, soul leh spirit, a insikna lai tak hi a then hrang thei a. Thinlung a tumte hre nghal thei a, ruh tuah leh thing phel hrang tinreng hi a chhun tlang vek thei a ni. Hallelujah! Heti chin hi kan hmelhriat tlat lo lo mai chu. Ruh tuah leh thing phel hrang Khulaia i a ki bara inkawmna ruh leh khup kiu leh eng vel zawng zawng han insawhna lai tur zawng zawng hi a vaiin Lalpa na luah khat a ni. Hallelujah! Luah khat tih awia i ban i hman apiang en luah khah ban a lo ni ang. Chutiang ke pen apiang in Lal Isua i ke pen lah tel zel ang. Lalpa hawi rawh se. Hei mai he zanin chu hawn ang che. A dang hawn hawn suh. I ke bawlhhlawh tak kha en la khatah khan Lal Isua a awm duh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Kan hmui bawlhhlawh tak te, kan lung leh zam bawlhhlawh tak te tlansan a phal lo, a thianghlimna nen a cheng a ni. Hallelujah! Hei mai hian Lalpa fak ila van a tawi thei lo, aw a zawi thei tawh lo. Kan aw hi khawpui ri anga chhuak tur hi Lalpa la pump tlat a ni. Hallelujah! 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 Kan chanchin kan thlenna tura hmaah chuan engkim hi saruak leh inhawngsa in a awm zawk. Entia a ti chiang teh lo. Kan zep lai apiang hi tlang lian pui pui tlukin a hmaah chuan an lang khup a, chutih lai ka zep la ti tlat kha chu mitdel dai leng ang cho a ni. Min an hmu ve ka hmu lo emaw tia hmuh loh avangin a ngaihchang ve ringawt a. Kan sual puangtu atan keini min hmang lo, amah hi kan sual puang turin kan chhungah cheng a ni. Hallelujah! Chu chuan hmang thiam zel teh, Lalpa hian vanah chhut chhan lo che, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hian vanah hian quarter an nei tawh lo va, i hnenah khan an rawn sawn a ni. Hallelujah! Chu tak mai chu i ke in fak ve rawh se, i van in fak ve rawh se, kan aw in fak ve rawh se. Lamin emaw tingtang nen khuang te leh sat chuan a ti a, keini kan fak hma hmain a ti lutuk teu. Mi lam en dik tur a ruat ni awm tak a sirah kan lo meng muk ve mai. Khatin a ni lo. Van a awm i fak chuan i inhlat tu thin ang a. Keini Mizo ho chu khitah thuk lamah khin kan tlan a, Laltawn a tih dan takin van chang rilah van chang kuai a, arsi awn a awn ruai a. Kan helai lamah hian Lalpa hi a awm lo a, he lei kan ṭahna ram ti a ri thei em em. Mite hmuhsit tawk leh a thlarau mi viau si. Lenkhawmna hruaitu in lama malsawmna zui miah lo. Van nghah tlawk tlawk kan chi. Sap ho reng reng chu nui thu chung hian Pathian an fak a, an kut an en a Lalpa an hmu lo. Hallelujah! An ke an en a Lalpa an hmu a, meng chung hian tui deuhin an zai a. Mizo chu kan tui ve dawn chuan chhing lo chuan kan thiam ve. Khat chu kan fak tum awmna kha an sang si a, khi ti han tih chhoh khi lai a. Mi chuan an khawvelah hian Lalpa an hmu a ni. Hallelujah! Zaina hian i kut a Lalpa kha i thlarau mitin hmu rawh se. Kan ke kan zung leh zam a Lalpa hi lo lang chhuak rawh se. Hei mai hian kan dam a ni. Hallelujah! Chaw chu kan ei inzawnna atan a ni a. Kan hrisel nan a ni a, kan education tan a ni a, kan sumdawnna tan kan hnenah a awm a ni. Lalpa pakin awm rawh se. Cheng sangkhat hlawh turin pak leng pachhe pa chuan kan bei a. Chhungkua nu leh pa ber ni tawh chuan thahnem ngaih loh te hi awm thei reng lo. Chumi hmu tur chuan mu lo chhing lo a bei ngai a. Chu lam thahnem ngaih kan thiam teh lul nen. A nei chu pa in kan taksa khawih lo, kan pawi lo tak. Kan pa ang reng lutuk a. Lalpa ka taksa rawn khawih chuan ka him tlat a ni. Pathian pawhin awm rawh se. Dawt i sawi dawn apiangin kan khaw lamah chuan i ti ziah tiang deuhin hei inhmuhpui loh kan sawi leh ang a. Tuimo ka khaw hnuaiah chuan thla khan rawn ka bawl a, a July July ni sarih ni khan tui a lian vak a. Tahan nena inkar a Tidim khua pi rawh ta kan ti a, chumi leh dawn chu chim zo vek a, tlan tlan a ngai si a. India hmeichhe bike hero hi ka nei ve a, chu chu a chimna a lui kha khauh lo a, a dul a. Bawng tawlai leh hi India bike pakhat kha Burma sangthumin an phur a ni. Ka phur tir ve ta keimahni kan chuang phei ta. Leihlawn te zawk leh lian zawk a awm a. A te zawk zawn kha hriat tawh lo a bawng a rawn thelh ta kan tla thla ta. Tui kha ka heng thleng lai a ni a. Bike hi a rit hle nia tuiah pawh. Mahse a chuanna hma lawrin khin ka ban ding lovin ka khai a, kal zel a kal zel. Pathian chak a tih khan ka khat tlat. Min en thup a, ka keng phei zel, ka keng phei zel a, khup thleng a nih pawhin hero bike rit ve takah hi ka kut khatin ka khai reng a. A rihna pawh ka hre chuang lo a. He lamah mi a sawm tel an lo thu. Tin ngei khai thei, tin ngei khai thei, ka khup thleng a nih pawn ka khai zel. Pathian hi hmanlai Pathian a ni lo. Kan zanin Pathian hi a ni tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin Efese bawng chang 11ah A tawp elah chuan unaute, Lalpa leh chakna thathluiah chuan thil tih theihna nei lo awm rawh u. Diabol ang khelna ten do zawhna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Hallelujah! I lakna tur chu vanah a awm lo, i hnenah khan a awm a ni. Nangmah ralthuam aia sa Lalpa la thuam tawh che a, mahse mit thei a i ngaih lohna in bumin i awm a ni. Chuvangin zanah khan i ban kha thil ti thei ban a ni tih awih lohna i neih loh hunah thil tih theihna a chhuak ang. Pathian pakin awm rawh se. Ti aw kha a rel aw chu ka nei teh kan awih ni apianga chawtiang en Lalpa chu a inpuang leh thin a ni. Pathian hlim pakin awm rawh se. Chuvangin zan in hian Pawlan in taksa, in rilru, in thlarau. Thutak ho chu thlarau chinah kan chawl tlat a. Kan thlarau a Lalpa awm reng hi tawp tawh a bak a tul tawh lo tih kan tum a. A ni lo, Lalpa chuan ama thuam a min thuam lo la tum ta fo a ni. Hallelujah! Chatuan nunna pawh kan phu lo tehlul nen, mahse phu lo ro ro ah khan ama thuamin kan taksa pawm pawih tunah hian a thuam chhuak tawh dawn a ni lo. Tuna i kut i ke ah khan ama mawina hi lang lo a thuh ruk a ni. Thuh ruk a tak kha rem tawi a hman a, a au chhuah pawi leh. inpuang thin. Kan Pathian fakin awm rawh se. Hmanni thawh kan zing khan ka har atang ka lo chhuak a, khi lam khi lo chuan in hre chuang lo vang a, tilim kan tih kan thleng a, motor kawng a chhe lutuk a, bike a chuan thei ang ti a, Burma sing tih hi tiau thleng mi pakhatin min phur a, kawng a chhe tawlh tawlh a chhe tawlh tawlh a, ruah lo sur nar bawk si a. He lam pang awi thianpa dan takah tlak hlum chuan thih ngei ngei na chi hlir kha an ni a. Chiau tlangval pakhat in min phur a, tichuan kan rak thelh ta. An rak thelh a, a hma lam chuan ko a la ban pha a, a ke lam zawng zawng a tla thla ta, khaltu nen phei kan hlim a. Lalpa hetah hian i awm tih chauh te ka tawng hman a, amah nen tuin nge rawn lawm pawh hriat loh ve leh a rawn chho ve leh ringawt mai. A sawi a sawi ringawt mai mai. Thil tih mak kan tih hian tawk ila a lo mak der mai. Khi ta awm au tur chu hetah kan tla tawh si a tih ngaihna a awm lo. Kan tlakna khan i awm tih mai hian Lalpa hi a lo lawm a ni. Hallelujah! Chuvangin zaninah hian i kut bawlhhlawh tak te, ke bawlhhlawh tak te a vaiin Lalpa hmun a nih awi chhuah avanga thil tih i neih hun apiangah Ka awi ti sia chhut zawi reng kha chu awi lo awm sia. I kut ah awm i awi chuan awm lo kut ang khan i hmang dawn lo. I ke te kha a awm chhuan a vek tih awi vanga thil tih neih phawt chuan Lalpa a che zel thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, han daih hriam tawn eng ang a hriam ai pawhin a hriam a, thlarau leh nunna a then hrang thei a, ruh leh thing inchuk tuahna lai zawng zawng hi a ngaiin a hman chhuak vek thin a ni. Pathian pawhin awm rawh se. Chu chuan he khawvelah hian mi hnena nasa deuha rawngbâwl ai chuan in inchhung boruak rit khu A chhan hriat loh a kan hlim lo ringawt te hi chhan hriat loh pawh hian min lo pawh bet hi a lo ni a. Chhan hriat loh a kan nguai ringawt hi chhan hriat loh in min lo nei a, i hriat chian kha hmang mai rawh. Chu chuan inchhung a lo eng thin a ni. Hallelujah! Chu chu kan thiam phawt chuan Lalpa he thil tih theihna neiin kan hnenah te chhuak thin. Pathian pakin awm rawh se. Ka chhungah Isua awm tih awi zawk van phar deuh. Kei chu ka chhung chin chauh a ni lo, ka taksa pum pumah a awm hi ka awi e. Ti zawk van phar deuh. Eu, eu, eu. Mi tih vang a phar lovin. Le hallelujah ka lawm e. Hmun kan lo pe te lutuk alawm. Khutah. Chuak leh lung inkara inte tak te kan sak sak a, tah te chuan chen zetin a chen a. An ni, a pumpuiah hian a khat tih awi rawh. Awi vang chuan thil tih a awm thin a ni. I ngawi reng emaw, awi vangin i thu emaw, i lam chhuak emaw, awi vanga i thil tih apiang kha Lalpa na lawm a ni. Hallelujah! Hallelujah! Pathian hmangaihna thu hi van leh khawvel a la khat e. A zau zawk van leh khawvel ah hi chuan khat in kan ring a. A te tak te keimahni ah hian awm mumal lo a kan hre tlat hian harsatna min pe a ni. Van leh khawvel a khat chuan nangmah khan a khat a ni. Hallelujah! Nangmah khat a i hmuh ve leh van leh khawvel a khat hi i hmu dawn a ni. I thlarau kha van a ni a, i taksa kha khawvel a ni a, khatah khan a khat. Hallelujah! Chumi kan hriat pian piang e, fak hla tak a lo chhuak a, kan natna, kan Pathianna, kan leima phur rit zawng zawng hi Lalpa an a um bo a, cheng ni lovin min ti lawm phawt a, a cheng tak tak a lo thlen pawhin Isua fakna a ni vek tawh. Hallelujah! Hei zelah hian ke pen la, taksa rilru thlarau a Lalpa fakna hi a lo awm tlat a ni. Pathian pawhin awm rawh se. Chumi tih lan nan na na hi chuan kei chu a hma rawn chhuah a. A kawi thei ve leh ke vei ke vei lam pai pawn lak dawn e ka heh chuang lo reng reng a, Mara chu thian thenkhat ten an lo ei lo a, eng eng emaw form phah ta hial a, a nihna chu Lalpa fak nan hian chin tawk a awm lo ve. Ka ban hian ni chhuahna lam tawh chak lam tawh pawlh tlang se. Khawvel pum ho hian an her tak tak mai la. Khawvel pumpui hian hei eng nge ni lo ti se chu hlim lian a Pathian fakna a nih hi. Vai ho lo lo ti se ka duh lutuk a. Van leh khawvel a khat lalpa hi nangmah theih tawk khan fak rawh. Chu fakna chu ramhuain an hlau a ni. Vantuaina ten an hlau a ni. Chhiatna ten an hlau a. Chaw zel chuan kan vawiin khawvel hi van a i siam ang u. Hallelujah! Kan inchhung hi van a i siam ang u. Chumi a kan lungrual phawt chuan Lalpa hi kan lamah a tang thin a ni. Pathian thukin awm rawh se. He Paula'n hetia nun thu ruk van kai min zin te hian ka lungawi ta lo. Sin thuah ka duh ta tlat. Van a la kan la nuam ang tih ringawtah ka tawk lo. Thi thei taksa hi nunna lem zawin a awm theih nan he inah hian kan rum tak meuh si thin. Hallelujah! Chu sin thuahna chuan Thlarau Thianghlim a khah ah hian full a awm ve lo a, thil dang chu khah tawh chuan a full zel a, Thlarau Thianghlim a khah reng reng hi full a awm lo, mahni khat tawk a awm a, kan awmna thithum bial vel khah tawk a awm a. Kan thu ngaithlatu zawng zawng hman khat khawpa Lalpan min ti khah tum a awm a ni. Lalpa pawhin a hmu se. Tichuan, Pathian hian kan taksa a khawih dawn chuan min vengtu vantirhkoh hi a lo tir thin a ni. Hallelujah! Kan taksa a lo khawih dawn chuan vengtu vantirhkoh hi a tir a, a chang leh thi ang em, a chang leh mei ang em, a chang leh chhum ang em, a chang leh ri ang em, Lalpa an ral thawk a, Khawvelah hian Pathian thawm hi beng ngei a hriat thei a, hei zel hian i taksa ti khat rawh. Chu chu i chenna chhungkawiin malsawm an awmna tur a ni. A thu kan sawi Pathian mal min sawm sak rawh se. Kan rilru min en thin. Engkim kan ruat thin a mai. I hmu reng thin a ni. I thu thu in awm kan duh e, i thu nunna a ni. Chuvangin min hre ang che. Nangma mi chu kan ni. Nangmah i muhil ngai lo ve, keimahni min veng thin. Rilru tha tak min siam ang che. Lalpa Isua vangin. I thu thu in awm kan duh e, i thu nunna a ni. Chuvangin min hre reng ang che. Nangma mi chu kan ni. Lalpa, zaninah i chhiahhlawh kal tlangin kan hnenah Lal Isua i chawimawi avangin lawmthu kan sawi e. Thlarau Thianghlimin kan nun zawng zawng min thlen thil avangin lawmthu kan sawi e. Kan taksa peng hrang hrangah te. I thil tih theihna min thuam tak avangin lawmthu kan sawi e. Chu i thu chu Lalpa kan hnenah nitin a kan hman atan ropui taka chawimawi a awm theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei awmpuina leh kaihhruaina chu chatuan thlengin inzahna a lawm zel rawh se. Amen. Naktuk Sunday ni kha chawhnu dar khatah a hmun ngaiah hian inkhawm nei leh tur a nih kha. Ka rinawm lo vang khan ka han puang chiang ta chiah lo va, chawhnu dar khatah a hmun ngaiah hian.